Fardi chu man mo takin damdoin an panpuya doktor chuan adin mun chu a en fiangal mol boka Fardi fanute pani Angela le Bella te hena chuan adin mun chu hrilin aom dan chu ala hriat ngai lo thu le an the anga an boipui zel tur thu chu a hril boka Fardi mutura an vakal le chu wardana chuan apa bungrua alo pe a Rama chuan presentation pe in alo hril fia mola mihring le tharau te in zomna chungchang alo soi meka Rama thu soi chu Bella pom zong tak alo ni ve boka chu hmun atanga an chu nu chuan Bella chuan in hmel hriat tirna te nein Rama chu apa chungchang te chu a hril ngala thil hriat beldu tam taka nei awang chuan Rama chu azui ho a Rama chuan ale khabu te chu lo la chuakin Japanese hoin mithi tharau an lak khom thin dan te le chu thil chu rugo sukmo an ti thu te chu a hrila mithi tharau chu mi hring dam lai te taksa a an da thina chu thila man ropoi mo ber chu jairai kang ani ti a hril le a chumi nu chuan Bella chuan damdo ina apa muturin a hruai ve a Rama in Bella pa mu chu tharau sualin an thunun ti a hre thei ngala Angela chuan Bella hena chuan Rama chu pui thiam nge ani doctor ti alo zota Bella chuan athil ti turte chu ringmai turin alo ti a Rama chu apa an hmuna in thalak te chu pe in tu in nge ni ti an hriat bik lo thu te chu an hril boka Bella chuan apa an hmuna ina chuan an kalangai thu le chu in chungchang chu apa in a hril ngai lo awanga angaya that lo thu te chu a soi boka chu in bel chiang tur chuan an kal ta ngala an unau nu ta sia po an hruai tel ve a wardana chuan chu in omna lai vel te chu hrilin khothim ma ngeya lokir le man turin a hril boka chu lai vela chuan in biak pona tur signal a om lo thu te chu hrilin emergency a an in biak na tur satellite phone chu a pe boka chu ina chuan valutin in chung vel te chu an en kol ngala ta sia po chuan chu ina bungrua vel te chuan alo in fiam ve boka a malok dar thalanga chuan thil engemaw a hmu a abulmaya mihring puana in tuam ni om tak chu hmu in puan chu awa pot tangala ma se light an khuna mai alo ni a in hnuai lama thil dang lam engma an hmu lo awang chuan in chung lama chuan an chho le a room pakhata chuan valutin banga thalak intar chu makti takin an thlira Angel chuan an chung ko thla kal zel an ji an ani thu alo hrila chu ruma chuan ta sia chu an mutira midang zong chu room dang en fia tur chuan an chuak le a Bella le Rama te chuan jailai kang an ti chu an hmu a Bella chuan apa in jailai kang manga a in thoi thin ti a hria chu makati hle a chumi nu chuan Bella chuan anu thalak banga loin tar chu a hmu a Rama po lo lutin Bella chuan anu thalak intarna hnuaya lekhabu chu alo entira Rama chuan chu lekhabu chu jailai kang thu cham injiana bu ani ti alo hrila Angel po chuan box mu in achunga chuan pui thuna lam hoi video tape alo om treu maya Bella chu ako ngal wata Bella le Rama te po Angel omna room lama chuan an valuta Bella chuan Angel hena chuan jailai kang le athu chambu an hmu chu thu te chu a hril ve boka Angel chuan video tape a hmu chu te chu lo entirin TV a chuan an play ngala video a chuan an nau pan laya an chung ko video te chu lo langin Bella te unau chu an hlim hle a an Angel nu chuan an nau ta sia pian laya anu boral lai video te chu lo langin an pa Fardi mang ang taka a om lai vel te chu an hmu boka video dang chu an play le a Fardi chuan jailai kang manga anu pui sarai bia ka tum thu chu alo soya thu cham sang manga ati nu po chuan engma thil dang lam a thleng talem lova ma se zantin chutia ti nu chuan thil dang lam tak a thleng ta anu pui sara o chu ria in Sara chuan nunglama tangin alo ku a Bella te unau le Rama chuan makti takin video chu an thlir renga Fardi chuan Sara tlarau hena chuan ngaidam adila
zantin mai zailai kang mang chuan anu pui ko chu chu atum ta zela ma se sara tharau chu aloin lar to lem lova beidong lova ati zel hu chuan zan khat chu loin lar le in sara chuan atharau chu ko chuak to lo turin alo nge na fardi chuan tharau hne na chuan tunge ani azota tharau chuan matiana kan ni ti alo shila video wa zo hnu chuan tep dang chu play le antuma ma se alo ruak vek to a apa ina camera ada chu an hu chuaka video chu an en chun zom le a video wa chuan fardi chu tharau chuan alo bein rama chuan chu tharau chu sara ani lo thule matianak ni a rin thu alo shila fardi ni khoshelova a om ti harle tur chuan chu tharau chu ko chuale an tumani jailai kang chu vuanin thu chamte chu an chiara rama chuan tharau hna chuan an hmu'a loin lan turin atiboka an omna in chu anghing ta dur maya ta sia po chu lo harin in hnuilama achuk fe ngala chuti lai chuan angel chuan ta sia chu hra chuakin ta sia ngai ventur chuan akal ngala rama le bela te chuan an thil ti lai chu an chun zom zela matianak chu loin lan thutin rama le bela te chuan an hlau hle a ta sia po chuan matianak chu a hmu ve a athaba rakri chu rama le bela te chuan an lo sia a man mo takin in chunglama an tlan chho ngala ta sia chu ni khoshelovin chuata alo mu a angel polo thlengin ta sia chu an boi pui ngal vata rama chuan chu mun chu chuasan vat angai thu soin man mo takin an tlan chuak ngala ta sia chu damdo in an pan pui ngala nurse chuan ta sia din mun an en fia chunga room pon lama lo om ri tur chuan a hrila bela le rama te po chu belai pa room lama chuan an tlan phei vata ma se ni khoshelovin alo la om renga angel chuan apa omdan le ta si omdan te chu ai nanga ti thu alo soya bela chuan angel hna chuan ina ho a chol ha dam turin ati a rama po chuan ina a ho velok tur thu le alo kal le wat tur thu chu a hrila a ho ma chuan angel chu apa ruma chuan avaluta angeli akal son don lai chuan apa chuan akut chu lovon sakin angel chuan a hlauril ru hle a in lama chuan rama chuan apa chu matianak chungchang chu azota apa chuan matianak chu vampiric tharau ani ti a hrila chu tharau chu naupang ko chunga an daluta chu matianak chu ani ti in a hrila alaskar mata doi thiam pakhatin matianak chu a enkola mase mi puite chuan an pani chon manin thinga an phor beta nasa taka soisa in halhlum antuma mase matianak chu thilovin doi thiam jok chu a thi ti a hrila chuti lai chuan fardi chu lo har chuakin ring takin alo awa nurse ho chuan chelbetin an mutir le a angel po chu ina chuan matianak chuan ati boi chhun zom ta zela tui taka amuthi lai chuan mumang mak tak aneya thingbula phorbe ni in abulmaya chuan matianak po alo oma angel hlaulutuk chu alo harta hlol maya amu manga athom no hak ang che chu alo ha a apum te chu na ati hle a bela chu kol ngal watin bela le rama te chu man mo takin in lampanin an tlan ngala bela chuan ambulance a kol ngal boka inan wathen chuan gat chuan angel chu midangin an hroi to thu alo shila bela chu angaya thalo hle a mase angel hne na tang chuan kol adong hala bela chuan angeli ambulance an phur to ti a hriata wang chuan alom hle a angel hne na chuan an location thon turin ati boka mase ambulance pakhat alo thleng le ta a achung po chu alo ruak vek ti an mu chuan makan ti hle a bela chuan driver chu thilomzia azot chiang halwata driver chuan midang tuma chu muna chuan tir an ni lo thu alo shila angel chu mun pakhata hruai in nawon lo nei tira angelin location a thona chuan bela le rama te chu an kalwata chu mun chu thlan mual alo ni a
Angel chu an zong kual ngal vat vata reilo te a chuan bela chuan naute chapri a hreta a thlan khur chunga Angel le naute lo om chu an va mu a damdo in lama an hruai ngal vata bela chuan text message tongin doctor awa mu ngala doctor chuan apa chu adam that war to thu alo shila bela chu a hlim hle a apa mutur chuan alut ngal vata apa chuan Angel le tasia te chungchang alo zota an din hun a that vak lo wang chuan Ferdi chu tasia muturin akal ngala tasia din huna hu chu aril ru a hre om hle a ina an honu chuan bela chuan apa nena chuan jailai kang an boi puidan zong zong a hriat vek to thu a hrila Ferdi chuan anu pui sara chu ala dam reng thu le an bula ala om ve reng thu alo hrila bela chuan anu chu aboral to ti a hril non le a mase Ferdi chuan anu pui boral na chu ala pom du ta chuang lova bela le rama te chu damdo ina an let le a bela chuan naupang o a hrengala man mo takin Angel le tasia te nga eventur chuan atlan ngala Angel bula chuan ram hoi naupang rap om zet mai mu in tasia bula po chuan matianak alo om reng tia a mu ngala matianak chuan lo pan nai thutin bela chu atlan chengala atlan chiat na lama chuan tharau chuan an zui ta zela chuti lai chuan a phone chu lo ri in rama chuan a omna alo zota bela in a omna hril nu chuan rama po alo thleng ngala rama hena chuan tharau rap om zet mai ala mu chun zom zel thu le Angel le tasia te athunun tlat thu te chu a hril boka in lama po chuan Ferdi chu matianak chuan alo ti boi chun zom ve boka ni kho hrelowa a om alo har nu chuan in chung lama chho atuma mase ataksa chu thilrit takin adel ang main akal lei theilowa dar thalanga a hanin en chu matianak chu alo porun mai ti a mu a mase reilo te a chuan abo vele maya bela te pa fa chu rama pa hena chuan an kala rama pa chuan matianakin a chenchil te chu an thi thlenga a chenchil thin thu chu hrilin ati top dan kong khat cha om thu a hril boka Ferdi chuan ama le Angel te chu tharau sul chuan a chenchil tho thu te chu lo soin rama le bela ten tharau an ko chu in tasia ati boi thu chu a soi boka jailai kang manga anin thoina huna chuan kal an tum le ta a mase kongchi awang chuan an kal tlang thei ta mai lowa ke in ramlama chuan an kal ta a an pi maya chuan thing lian zet mai Angelin amu manga amu ang che chu an hu a rama chuan cholha dam photri chu tha ati a mase midang ho chuan tasia chu rosur noya ompui rengchi ani lo thu an lo soi ve boka chuti lai chuan an nunglam thinga chuan meisenau pangtharau rap om zet mai chu aloin lan le a chumi nu chuan Ferdi chu mu theilo chak tak main boruaka chuan a choi ka ngala midang ho chuan in chu an va thleng thei da rama tasia ti boi tu tharau ti top tur chuan jailai kang mang chuan in thoina chu an tran ngala bela chuan rama nunglama chuan tharau a mu ngala rama chuan tharau chu vapan nain dokana chuan amutira chumi nu chuan Ferdi ngai ventur chuan an chuak le a matianak chuan bela chu thunun tumin alo ti boile ngala rama chuan watran pui vatin bela po chu mumal lo zetin a om chun zom boka Ferdi pon in lama chuan tharau sul ti top chu alo tum ve meka in chu nasata kalo ngingin meisenau pangtharau chu alo tla hlol maya reilo te a chuan tharau chu thamralin bela po chu alo har chuak ve ngal boka tharau in a phurna atang chuan an him theita ani hospital lama chuan Angelifa chu ramhoi sul chuan alo lu khung vele a